Thu chuan, Tih borala ka awm lo hi Lalpa zah ngaihna a lo ni. A lainatna te a kang ngai lo avangin a thar zel thin. Tluk tinin i rinawmna a ropui e, a ti a. Keini misual leh mitlung lo te chungah pawh hian Lalpa rinawmna kan chunga a zah ngaihna hi a ropui em em a. Chuvang chuan kan phak tawk tawk a, Lalpa chibai buk a, tih takzet a Lalpa Chibai buk thin tur pawh kan ni tih hei hian min hriattir bawk a ni. Vawiinah hianin eh Pathian thu kan ngaihtuah ho tur chu siam thar lehna emaw siam thar leh tu tih emaw eh khatiang lam hawi khan Pathian thu kan ngaithla ang a. Tichuanin ih Pathian thu kan chhiar tur te kan ngaihthlak kan chhiar zawh hnuin Pu Lalmuankima Sailo eh Pathian Thuchah kan sawi tur te min hlan sak a, khawngaih malsawmna dila tawngtai tih tur te in entir leh in check up te a ngaih ve vangin ani hi lo zuk chhuk tha hmasa turin hei a inbuatsaih a, chutiang chuan ruahmanna te chu kan han siam a ni a, tin a nupui fanau te hi Lalpan rem a tih chuan nilai nia an ni pawh zuk zawm ve turin an awm a ni a, hei. An awm laiah ka hun te chhuak a, han pek ka duh em em a, han ken ka duh em em a, mahse kan sawi a niin a thusawi ngaihthlak te pawh a khat a, nangmah in sawi rawh a tia a, a room ah room ah te pawh a i tlawm ngai te ania nge ka va tia, amaherawhchu chu a lo tlawm ngai hlen aniang ka ring deuh ber in. Vawiinah hian kan hmang dawn a ni a, kan hmang se tih kha kan duh tak viau a ni a, amaherawhchu engkim hi Pathian thu zel a ni. Vawiina Pathian thu kan ngaihtuah ho tur chu a sermon lutuk chiam ai mah mah khanin a zir a zir deuh hi ka rilruah hian a awm deuh hlek a. Pathian Thlarau Thianghlim hi a pawimawh em em a, kan hmelhriat chian loh leh tu nge nih leh enge a thawh, enge khawi lam atanga rawn chhuak leh enge pawimawhna tih hi, enge a thawh tih hi tam takin kan hria anga amaherawhchu Kan hre vek bawk lo thei a, Pathian thu hi chu a then kan hria a, a then kan hril kim famkim lovin kan hria famkim lovin kan hril bawk thin tih a ni a, hriat famkim te hi har em em a, Pathian thu hi thunung a nih avangin amah inpuan chhuah hun apiangah a thu hi chhiar chhiar kan hriat fiah theih loh pawh hi amah inpuan chhuah hun apiangah kan chhiar laiin emaw kan chhiar tawh loh hnuin emaw nungin a rawn lang leh thin a, khatiang te kha a ni bawk a. Chuvang chuanin hei Vawiinniah hian hei a tun lai chu kan Sunday School zirlaiah pawh thlarau thianghlim pawimawh zia kha hi kan zir nasa em em a. Tin, Pentecost niah khan thupui pawimawh leh tha tak tak te, Pathian thlarau thianghlim pawimawhna leh a hnathawh chungchang te kha thupuiah rawn then a ni a. A eng emaw zat tam tak kan ngaithla bawk a, ih chulaiah chuanin thlarau thianghlimin hna te hlawh loh chuanin sawifiah thiam a har a, hriatfiah thiam leh dawnsawn thiam pawh a har bawk a. Vawiin kan hnunga ka hun neih hnuhnung berah khanin Pathian thlarau thianghlim pawimawhna kha kan sawi a, mihring finna innghah that loh zia leh Pathian Thlarau Thianghlim kaihhruaina inngah chu kan tan ni hlauhna leh malsawmna a nihna thu te kha kan han sawi a, tah chuanin vawi khatah sawisel a ni lo a, heng thu ringawt pawi sermon indawt tlat vawi sawm lai pawh in sawi ila kan seng dawn lo Pathian Thlarau Thianghlim hnathawh hi thuthlung thar bul rawn intanna chu Thlarau Thianghlim siam thar lehna Thlarau Thianghlim a ni tlat a. Thuthlung hlui kha a hlui a, a lo ral leh lek a Hebraiah a tih kha. Ih, thuthlung hlui kha tih thar a ngai a. Thuthlung hluiah chuan mihring chhung lam siam thatna leh siam thar tak takna a awm lo a. Nitin kawl a ni chhuak chhiara inthawina khan chhung lam chhungril hi a siam thar thei lo a, a tih thianghlim hlen thei lo avangin siam thar siam thar leh tu Kan mamawh avangin thuthlung thar Lal Isua Krista ah Pathianin a hmangaihna rawn lantirin thuthlung thar min rawn buatsaih sak a. Chuti chumi ang zel chuan Kohhran te pawh hi Thuthlung thara Kohhran te pawh hi Thlarau Thianghlima din a ni tih ila kan sawi sual lovang. Ih zirtir te ho, Petera te ho kha Lal Isua Krista thih hnu khanin pindan chung nunga ih an awm lai khanin ih Thlarau Thianghlim Pa in pek a tiam Lal Isua'n lo nghak tura a tih nghaka an awm khawm lai khan Pathian Thlarau Thianghlim chu an hnenah a lo thleng a, chuta tang chuan Kohhran, Thuthlung Thar Kohhran hi a lo ding chhuakin a lo piang ta a ni. Anni khan rawng an bawl a, hmun tinah ram tinah Lal Isua thupek angin ram tinah kal ula chanchin tha hril ro a tih ang khan tichuan an vak darh a, an kal a. Thuthlung Tharah chuanin ih Thlarau Thianghlimin Kohhran hi din a ni. Tichuan tunlaiah Kohhran eng emaw zat kan dingin kan awm a, min dintu leh dinchhan Kohhran hian i thupui berah kan neih lovang tih hi a hlauhawm em em a. Thlarau Thianghlim hmachhuan lo hian keimahni finna in Kohhran kan hruai ang tih a hlauhawm a, Kohhranah rawng kan bawl ang, Pathian rawng hi i Pathian Thlarau Thianghlim ni lovin, Keimahni finna hmangin ro kan bawl ang tih a hlauhawm a, ringtu kan nihnaah hian keimahni finna a kalin Pathian Thlarau Thianghlim hi kan inhruai tir lo ang tih a hlauhawm a. Ih chuvang chuanin Pathian Thlarau Thianghlim hi ih keimahni hnena ringtute hian chuan za zakham nan min pe tawh a ni, zakham nan. Thlarau Thianghlim dawng leh changtu Lal Isua Krista Thlarau Thianghlimin zakhamna changtute kan ni ringtute hi maw? Chuvang chuan Thlarau Thianghlim hi a sirah a ve mai mai, a kila hman zauh zauh tur a ni lo va, min hruaitu tur a ni. Chuvang chuanin kha kha a pawimawh em em a, kan zirlaiah pawh kan zir teuh a, ih tin ih sawifiah thiam tawk leh kim tawk te pawh a har anga zirlai tawi te te ni thin a ni. Tin, ih kha Pentecost niah te khan kan kan ngaithla a, Thlarau Thianghlim hi a pawimawh em em a, hei Pathian thu ta kan han chhiar ah khanin eng nge ih ti ta kha kan han chhiar a, khami kan chhiar ah khanin ih eng nge ih Thlarau Thianghlim a pawimawh zia chu tih tah khanin kan kan hria a ni maw? Ka awm hi. A nuam vak lo a, ka aw te pawh a fiah loh na chang chuanin a ngaihthlak te pawh lo har deuh mai thei a, mahse min lo hrethiam ulangin kha i thil fel tak a tih keimahni ngei a tih te chu chumi vang ni lovin a ti a nih chu, chumi vang ni lovin thil fel tak a tih keimahni ngei a tih te chu chumi vang ni lovin siam tharna silna leh Thlarau Thianghlim siam that lehna chuanin a khawngaihna ang zel zawkin min chhan dam ta a ti a, hei hi pawimawh em em a ni. Tichuanin kha ih mahnia Thlarau Thianghlim chungchang kan sawi khanin ih chhia leh tha hriatna, mihringin chhia leh tha hriatna kan neih hi a tha lo tihna ni loin a tha em em a, Mahse, chhia leh tha hriatna kan neih hian thil tha hi min tihtir thei em? Tha nia kan hriat hi kan ti thei ngei em? Tha lo nia kan tih hi kan bansan hmak thei em? Kan chhia leh tha hriatna chuan chhia leh tha chu a hria. Amaherawh chu tih theih leh tih theih lohna min petu chu Pathian Thlarau Thianghlim a ni tlat a, a ril taka chhia leh tha hriatna thuk zawk min neitirtu chu Thlarau Thianghlim a ni bawk a. Khami chungchangah khan kan chhia leh tha hriatna nei dan te kha kan han sawi zuai a, ih lo en ula, lo chhiar ula Genesis ah khan kan tia ih pawimawh ka ti em em avangin amaherawh chu kan sawi zau hman lo a, thil dang avang khanin tun hun an hianin ih ka rilru ah kha kha a awm reng a, tun hun an hian kan han chhun zawm ang a, Genesis ih. A chhiar khan lo chhiar reng e ula, lo en ula tha ka ti khawp mai. A sawi a sawi hi chu kan kan theihnghilh thin a. Genesis i bung hnih chho bawr velah mihring siam leh mihring suala a tluk chungchangah khanin khalaiah khan Pathian thil siamah khan Pathianin Eden huan kha a siam a, thing rah ei mi mit la tak tak chi tinreng a to tir a. Tichuan, huan lai takah chuan nunna thing a to tir a, tichuan chhia a chhia leh a tha hriatna thing pawh a to tir bawk a. Kha kha i Genesis bung hnih changkua ah khanin lo en ula a inziak chat a, thing chi thum a nih chu maw sawi? Thing chi hrang hrang kha hlawm khatah, nunna thing hlawm khatah. A chhia leh a tha hriatna thing kung khatah khati khan a to tir a, huan lai takah khan i nunna thing leh a chhia leh a tha hriatna thing kha a awm a awm kawp a nih chu maw. Heti hian mitthla ila Kalvari tlangah Cross-ah pathum an kheng bet a, a lai takah chuan Isua Krista a sir tawn tawnah chuan misualte chuan a pakhat zawk kha chu sim a, Pathian eh Lal Isua Krista a siam tharna changtu a pakhat zawka erawh chu thih thleng a thiam loh chang. Chu chuan huan lai taka Eden huana thing chi thum kha keimahah hianin a en a kawh tir em em mai a. Eh tichuan Pathianin huana thing rah tinreng te hi in duh duhin in ei thei e. Amaherawh chu a chhia leh a tha hriatna thing erawh hi chu in ei tur a ni lo. In ei chuan in ei ni la la in in thli ngei tur a ni a ti a nih chu. Chhia leh tha hriatna in eng nge a zawm thihna a nih chu maw? Mihring atanga chhia leh tha hriatna chuan thihna a zawm a nih chu. An chhia leh tha hriatna kha an thihpui a nih kha. Tichuanin i Evi kha rulin a rawn thlem a, amah angin in mitte lo var angin hring anga amah angin in lo ni ang tih a hlauh avang a nih chu, tiin Evi kha Pathianin ei lo tura a tih kha rul khan a va thlem a. Tichuanin Pathianin thu a pek kha Pathian anga fin chu a chak ta em em a, a chhiar leh tha hriat na neih kha a chak ta em em avangin Pathian thu awi loin nunna thing zawk kha ei ta lo chuan Thihna tur, a chhia leh a tha hriatna ei lo tura thu a pek kha a ei ngat a. Chuvang chuan a pasal pawh pe a, a pasal pawh chuan Pathian thu peka chu eh ih do dalin ti mai teh ang, awih lovin a ei a nih chu. Eh rul khan a pasal a thlem lo, Evi a thlem zawk a. Pathianin Evi thu a pe lo, Adama kha thu a pe zawk. Heng pawh hi Pathian thu hian zir a zir tham tak tak hi a awm a nia. Ih, Pathianin Adama hnenah khan thu a pe a, a thupek anga a nupui chu kai hruai mai tur a ni. Mahse, Pathian thupek ang lovin Evin Adama kha a kai hruai zawk. Chu chuan thihna a thlen a nih chu. Mipate ropuina lang tur u. Tah chuan chhungkaw tina mipate ropuina hi a va lang tak em? Kan pasal te hian Pathian thuah Lu Krista zawmin min hruai em tih te pawh kha kan ngaihtuah hi a ngai. Kan nupui te hi kan Lu Krista zawmin kan hruai lut em tih kha kan ngaihtuah pawh ngai khawp mai. Tichuanin nunna thing kha an ei ta lo hlauh a, a chhia leh a tha hriatna thing, thihna thing an ei ta hlauh zawk a. Chuvang chuanin Genesis bungthum chang 22 ah khanin chhiar zawm ula, i tunah chuan i a kuta banin nunna thing rah chu lova eiin kumkhua in a nung a nung dah ange. A ti mihring chu maw? Kumkhua in a nung dah ang e, a ti a. Tichuan bungthum chang 24 ah khan kan chhiar leh zel chuan i nunna thingkung chu veng turin Eden huan chhak lamah cherub leh meikham daih vir tawn zawk zawk a dah a ni. Bawhchhiat hnuah Bawhchhe chunga an nun reng kha Pathianin a phal tawh lo. Nunna thing eina chang an hriat loh zawka kha eiin bawhchhe chungin an nung reng ang kumkhuain tih kha a duh tawh lo Pathianin. Chuvang chuan an ei tawh loh nan Eden huan ata hnawhchhuahin an awm a, tichuan a kawng pawh meikhan daih vir tawn zawk zawk leh cherupin a hung tlat a ni. Chu chu Krismas lai nen hian Hemi thu han luhna hi chu a inmil khawp a, thupuan bunga ah khan chhiar ula bunga leh bungruk ah khan kan chhiar chuanin kha nunna thing kawngkhar tlat ih ven tlat an luh theih tawh loh an ei theih tawh lova kha an neih lehna tur chuan lehkhabu zial a chhung lam leh a pawn lama ziak char tlat kha phelh a ngai a, vanmipuite zingah Kha kha phelhtu tur an zawng a, mihringte chhandam kan nih leh theihna turin tumah phelh tlak an awm lo va. Amaherawh chu Davida, sakei bak nei Davida i bulpuia mi chuan i a rawn phelh theih thu chu chu Lal Isua Krista Eden kawngkhar an hawng leh ta tih khami avang khan Krismas Hla te hi thlarau mi in an phuah ropui em em a ni. Cherub leh meikhan daih vir tawn zawk zawk a ven tlat tawh kha. I thupuanah khan Lal Isua Krista a kan tan phelh a ni a, Eden kawngkhar hawn a nih thu tah khan kan hmu a. Tichuan kan chhia leh tha hriatna kan tih hi eng nge lo ni ta? Chu chuan min hrilhfiah var kual a rinawm tawh a ni. I chhia leh tha hriatna hi khawi atanga kan neih nge? Pathianin ei loh tur a tih tlat an ei atanga an lo neih a ni a, an ei ni la la chuan an mit a lo var a, saruak an nih an lo inhre chhuak a, Pathian nena leng dun thin kha Pathian an lo bih ruk san a, chu Pathian an bih ruk san a nih chu an chhia leh tha hriatna chuan eng nge hrin chhuah? Pathian laka zahna leh helna inthiam lohna in an khat a, ih Pathian an lo bih ruk san a, Pathian nena leng dun thei loh leh inpawl thei lovin anmahniin theipui kawr intuam mawi nan theipui pawnfen an insiam chawp a. Ih, chuti chuan an lo inthuam, an lo inkhuh a nih chu. Chu chu Pathian atanga chhuak a ni lo reng reng. Pathian atanga chhuak erawh chu Eden huanah khan a thil siam te venga enkawl turin, huan chhunga thei ei mi tinreng te ei tur leh nunna thing rah kha lova ei turin Pathianin a siam a ni. Mahse siam chhan angin an awm lo va, chuvang chuan mihring chuan A Pathian anna zawng zawng a hlo a, Pathian anga thianghlimna te a hlo a, Pathian zawmpui a nihna a hlo a, mi nung, mi nung chu mi thi an lo ni a, mi thianghlim Pathian thlarau thianghlim an mahni a thawk khum a awm kha tih bawrh banin a awm a, an ngaihtuahna zawng zawng pawh Genesis bung sarih ah khan chhiar zel ila, Ih, an ngaihtuahna zawng zawng te chu sual lam hlir a lo ni tawh a, chu chuan avang chuan lei hi khawvel hi inpawng nekna in a khat zo a, Pathianin chu avang chuan mihring te a lo siam avang khan a inchhir ngawih ngawih a ni. Amaherawhchu mihring a siam si a, thlarau min pe bawk si a, Min khawngaih em em a, min chhandam leh a duh a, a khawngaihna chu a Fapa Lal Isua Krista ah min rawn pe a ni maw? Chumi Lal Isua Krista a min rawn pek tur thu chu zawlnei ten Ezekiela te pawh khan an sawi a, ih Ezekiela te khan kha bung 35 chang 25 na ah te khan inchhu inchungah tui fim ka thei anga in lo thianghlim ang a ti. Tui fim chu thlarau thianghlim ni chin a ti ta ti ta a kan chhiar kha maw? Tuifim chu thlarau, Pathian thlarau thianghlim a ni. Tichuanin i thinlung thar, kan chhiar thlak zel chuan thinlung thar ka peng chung a, inchhungah i ka thlarau ka dah ang a, tichuan in thinlungah ka thupek te ka ziak ang a, i in i a ti a, tichuan ka dan siamah ka let tir ang chauh a tia kha Hebraiah pawh khami thu kha awm teuh a chu a a chiang em em a nih chu thinlung thar siamsak kan ngai a, Thlarau Thianghlim pek kan ngai a, chu mi avang chuan Lal Isua Krista kha pek kan ni a, Lal Isua Kristan i ka ai aw Thlarau Thianghlim ka rawn tir anga chumi chuan thu tak zawng zawngah a hruai lut ang cho a ti. Tunah chuan in hnenah thu sawi tam tak sawi mah ila tunah chuan in la hrethiam rih lo ang a ti. Amaherawh chu amah Thlarau Thianghlim chu a lo thlen hunah chuan thu tak zawng zawng a hruai ang che u. In hnena thu ka sawi zawng zawng te pawh kha a hriat tir leh ang che u a ti a nih chu. Chu chu Pathian Thlarau Thianghlim pawimawhna chu a ni. Pathian Thlarau Thianghlim chu tinungtu a ni a, siam thar leh tu a ni a, tanpuitu a ni a, engtia tawngtai tur nge tih pawh kan hriat loh laiin Pathian Thlarau Thianghlim chuan rum sawi hleih theih lovin Pathian hnenah Min tawngtai sak zawk thin a ni tih thu Pathianin min hrilh a. Ih, hei keimahni finna ah chuan, keimahni remhriatna ah chuanin tha te kan hre ve a, ih, mawi leh mawi lo te kha kan hria a, hei ah ruihhlo ngawl veiah hian i tehkhin teh u kan hmuh theih chiang berah. Number four ngawl vei te, zu ngawl vei te, trip ngawl vei te hi en teh ang u. Sim an duh lutuk a ni, a tha lo tih an hre ngawih ngawih ni maw, hei chu ka tan a tha lo, ka sim a ngai a ni an ti ngawih ngawih a, an han tum a kar khat pawh an pui ṭin thei miah lo. An taksa ah leh rilruah khan chakna khan a phuar a sual in kha kha hmanrua ah a hmang a, an in leh ṭhin a, an injection leh ṭhin a, an buaina ngai an buai an tang an tang a chhuah an duh lutuk. Chhuahna tur home te pawh anmahniin an pan ruai a ni. Mahse, ih anmahniin ih kha phuarna kha an inthen thei lo reng reng. An chhia leh tha hriatna kha an sim an duh lutuk a. Ih an thil thil pawh ih chhungkaw tan pawh an tangkai tur angin an tangkai thei lo tih an inhria a, chhungte bulah an inthlahrung an inkil tawih a, then leh rualte bulah an inthlahrung an inkil tawih a. Amaherawhchu Chuti chung chung chuan an chakna in a hruai lut leh thin a. An duh loh thil thil a tih tir thin a, hreawm an ti an harh leh hunah hreawm tih leh zakin an kim ti leh a, mahse ka ti tawh lo ang, ka ti tawh miah lo ang an tia, an an ti leh thin chu an chhiat leh tha hriat te chuan a tha lo tih an hria maw? Mahse an thei lo a ni. Chumi ah chuan eng nge pawimawh ta chu? Pathian Thlarau Thianghlim a ni pawimawh chu, siam thar leh tu hi. Khami nei tur khan kan in tawngtai sak tawn leh Thlarau sal tang rilru thlarau taksa a sal tang te hi Pathian Thlarau Thianghlim a chhuah zalen an ni a, insual te phuar a, phuar a awm te phelh zalen an nih hi. An nih theihna tura theihtawp a tawngtai leh theihtawp a an tana i kan lo dinpui ve hi a pawimawh em em sual hi a chak lo ti ila, sual chak ti zawnga sawi chu Setana fakna a ni te pawh an han ti a. Mahse a fakna lam ni loin a chak a ni sual hi maw a chak lutuk. Ramhuai te pawh an chak a ni. Amaherawh chu an chungah Lalpa Pathian a awm a, amah rinna neitu tlat te hi chu an ngam kumkhua len thei lo a. I kha kha sual a phuartu hi a chak em em avangin ngawl vei te chauh lo keimahniah pawh kan inhria ang a. Thil tha tih kan duh reng a, Pathian fak leh lawmtlak a awm kan duh reng a, mahse lawmtlak a kan awm duh lawmtlak Pathian fak leh lawmtlak a awm reng kan duh lai hian kan thei reng em? Kan thei miah lo. Kan chhia leh tha hriatna chuan Pathian lawmtlak a awm hi a tha a ni tih min hrilh a, mahse a duh lo zawng awm chu a tha lo a ni tih pawh min hrilh a, thil chi tin rengah hian mahse kan hriat kha kan zawm thei lo, kan ti thei lo. Chuvang tak chuanin siam thar leh tu, siam thar lehna thlarau hi mihringin kan mamawh em em a, ih Chuvang chuanin Pathian thla keimahni finna hi kan va hnawl ngawt tur pawh a ni chuang lo a, Pathian chhia leh tha kan hriatna hi kan hnawl tur pawh a ni chuang lo a, kan chhia leh tha hriatna a kan tih theih loh kha kan tih theihna tur chuanin siam thar leh tu Thlarau Thianghlimah hian kan tluk luh a, kan lo kalsan emaw te a nih chuanin kan tluk luh leh nawn fo hi a pawimawh em em a. Kha Jakob-a chanchinah khanin Pathian thu kan han chhiarah khan Jakob-a khan siam tharna a chang a. Mahse a siam tharna chan danah khan a pianphungah rual a ban tawh lo a nih chu. Chu a pianphungah rual ban tawh lo Jakob-a khan maw siam thar lehna a channa ah khan keini pawh hi Pathian Thlarau Thianghlim a siam thar lehna kan channa tur chuan keimahnia kan hmangaih em em Kan fin leh kan felna kan chhuan ve thin kan Isaka kha maw kan Isaka keimahnia kan fin leh felna kan chhuan thin hi kan hal ral a ngai a, Pathian Thlarau Thianghlim siam thar leh tu chu kan lak zawk a ngai a, i Abrahama kha i Pathian a hmangaih nge ngaih lo tih chiah nan Pathianin a fapa neih chhun Isaka kha hal Moria tlangah hruai hal ral thil hlan a hlan turin a dil a. Tichuan Pathian a ṭhi em em avangin Abrahama chuan a fapa chu Moria tlangah a hruai a. Tichuan Khandaia a vih dawn lai takin vantirhkohin a zu hmuai fapa chungah khan engmah tih suh a ti a, tunah chuan Pathian i ṭih tih ka hre ta a ti a chu. A neih chhun a rohlu em em a chu Pathian tan a pe nih chu. Ih chu chumi a pek phal avang chuan Pathian malsawmna tisa leh thlarauah a dawng a. Chutiang ang tur chuan keini pawh hi ko kan ni a, Keimahnia kan hum tlat, kan fin leh felna kan chhuan em em, kan chakna leh kan thil tih theihna leh kan hausakna te emaw rawngbawltu leh i Pathian thu a ni a, tumah tih bik a awm chuang lo a teh khin nan zel kan sawi ang. Kohhran upa kan nihna emaw, Kohhran upa min kan nihna emaw, rawngbawltu eng eng department men emaw kan nihna emaw te hi kan lo chhuang em? Hei hian vanram min kalpui thei lo ang. Vanram inthlentu tur chu siam thar lehna thlarau chauh hi a ni. Pathian rawngbâwl hna kan thawhna te hi Pathian thlarau thianghlimin kan thawk em? Nge keimahni finna leh remhriatna chhuang takin kan thawk em? Hmingthat te hi kan duh, hmingthat chu a that avangin maw kan duh em em a. Hmingthat kan duh avang hian Pathian thlarau thianghlim tel lo zawkin keimahni remhriatnain hmingthatna te hi lei kan tum a. I thawh chhuah nei kan tum a, chu chuan a tha lo ah te a hring chhuak thin a ni. A midang tan a tha lo hi a hring chhuak thin a, kan tan tha lo pawh a hring chhuak a, Pathian duh lo zawng leh huat zawng leh ten zawng pawh a hring chhuak thin a ni. Chuvang chuanin i keimahnia kan hmangaih tak, kan hmingthatna, kan mawina, kan fin, kan felna te hi Pathian hnenah hlan ila, hal ral ila Lalpa, Keimah hi engmah ka ni lo, ka finna hi nangmah rawn bawl tur leh i duh zawng ti tur hian ka chhungkaw enkawl tur hian Engmah chhuan tur a awm lo. Nangmah chakna leh thil tih theihna chauh ka mamawh i Thlarau Thianghlimin min siam thar la, i Thlarau Thianghlim hi min laksak suh. Chumi kha mi engtin nge niang Lalpa kan tih kan ti zel turin chu Lalpan min duh a ni. Tichuan, kan Isaka keimahni a mi hi i hal ral ang u. Hal ral zel ila chulaiah chuan hal ralah chuan natna a awm a nia, tlawmna, thiam zawk, thiam loh, thiam lo anga lanna, dik zawk, dik dik zawk reng si dik lo anga lanna, midang an damna tur chuan hal raltu chuan a tawrh a ngai zel. Midangin rawn hriatpui lo mahse thiam lo angin hria sep sepin thiam lo chantirin rel rel pawh tawk mahse a thinlungah Lalpa nen inzawmna an nei tawh zawk a. Chuvang chuan chu chuan Pathian Thlarau Thianghlim hi tui hi a tichhuak a hriak a tichhuak thin. An thusawiah damna leh malsawmna leh hlawkna a awm a, an nunah hian entawn tur a awm thin. Mihring finna atang chuan mi midangte natna hi a awm thin tlat. Chu chutiang tur chuan Lalpan ringtu ni turin min ko lo tlat. Min siam thar leh dan chu mahni ralna zel a ni. Isaka aw Jakoba kha siam thar lehna a channa ah khan a pian phungah rual a ban ta lo va, ke bai a ni. E a u Esau-a kha an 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 ram lama a haw dawn khan a u Esau-a pawi a khawih tawh avang khan a hlau em em a, a va tawk leh tur. A u Esau-a'n a lo vuak nasa bawk si. Jakoba khan a hlau lutuk a, tichuanin i chutia a awm lai chuan a mang angin Lalpa pawh a ko mawlh mawlhin a rinawm a, i tichuan a mu a, i Pathian mi khan a zuk buan a nih chu maw? Jakoba chu mangang taka a awm lai chuanin mangang taka a awm lai chuan Pathian mi nei khan an buan Pathian mi an ti khan mi chu Pathian a au mawlh mawlh ang tih kha rinawm a hlau tak a awm chuan. Tichuanin i an inbuan a, zankhuain an inbuan a, khawfing chah thlengin an inbuan a ni Jakoba leh Pathian kha. Tichuanin i Pathian chuan a thlah dawnin a thlah dawn rualah chuan a khelpui eh a malpui a khel ruh chuah a meh pel sak a, kan khel ruh chuk tuah hi pelh ta sela kibai kan ni ang pianphung a rual ban lo. A chakna thahrui chu tihchhiatin a awm a ni chu Jakoba chu a mihring mihrinna chakna thahrui chu tihchhiatin a awm. Mahse chulaiah tak chuan engtin nge Pathianin a tih? Pathian leh mihring i buaina i hneh ta a, chuvangin i hming hi Jakob-a an ti tawh lo vang che a, Israel-a an ti tawh zawk ang che a ti. A hming hlui hmasa chu Bumtu-a a ni. Bumtu-a i ni tawh lo vang, tunah chuan Pathian Lalpa i ni an ti tawh zawk ang che tia ni chu. Chu Pathian Lalpa kan nihna tur chuan keimahni Isaka, Eden huan atanga thei ei lo tur ei avanga kan chhia leh kan tha hriatna ngei Kan chhuan em em a hi Lalpa mah kan surrender a ngai a ngai tlat. Kan simna hian kan kal chuan Lalpa duh lo zawng, kan chhiat leh tha hriatna hian Lalpa duh lo zawngah min hruai fo ang. Kan surrender anga Lalpa engtin nge ni zawk ang engtin nge keimahni mihringte chu kan tlawm thei hlei nem maw? Mi min hmuh hniam hi kan duh lo reng reng, hawi vak te kha kan duh ang a, ropui taka min hmuh pawh kan duh ang. Mahsela chu chu a ni lo. Lalpa Thlarau Thianghlim malsawm damna leh miten Thlarau Thianghlima chhanchhuahna leh damna an chan theihna tur chuan kan chhia leh thahriatna kan chhuan em em ngei hi Lalpa hmaa kan surrender a ngai zawk. Chulaiah chuanin i keimahniah chuan engmah kan ni lo. Lalpa Thlarau Thianghlim siam thar lehna chauhah chhandamna awm ti ta ah chiang takin kan siam kha. A fiah leh theihna tur chuan nakinah kan tawm hman vawi khat kan chhiar let leh ang a. Chutichuanin i thinlung thar ka peng chunga inchhungah thlarau thar ka dah ang. Chutichuan i ka thu i ka thupek te chu invawng anga inzawm ang. Lalpa thlarau thianghlim awmnaah chuan heti hian a ti, I tumah in Pathian hre rawh tiin an tual khatpuite an inzirtir tawh lo vang a, an zaiin min hre tawh zawk ang a ti. Thlarau thianghlim anmahni a awm tawh chuan midang zirtir tir ngai tawh lo inchhunga Thlarau Thianghlim khan a chhia leh a tha maw tih leh tih loh tur kha a hrilh zel tawh zawk a. Tichuan chhia leh tha hriatna a an ih chhia leh tha hriatna fim tak an hman. Mahse a tha zawnga an kalpui thei si loh, a chhe zawng an simpui thei si loh an tih khan ka tel vek a nia sawi remna. Chulaiah chuanin ih min tihtir theitu, Pathian duhzawng min tihtir theitu, min tih loh tir theitu, mihring thara min siam theitu chu. Pathian Thlarau Thianghlima chu keimahni hi kan in surrender phawt chuan kan nei ang. Lalpa kei hi chu engmah ka ni lo a, chuvang ka chhia leh ka tha hriatna ni lovin nangmah in min hruai rawh kan tih a ngai, kan tih tlat a ngai. Chu chu rawngbawltu zawng zawng leh rawngbawltu kan tih hi Kohhrana rawngbawltu chauh hi rawngbawltu amaw kan ti ang e. In khawtlangah mipui aiawh a titu zawng zawng pawh hi an ni a. Tichuanin chhungkua chhungkaw pa leh nu tan pawh fate tan rawngbawltu kan ni. Fate pawh nu leh pa tan rawngbawltu kan ni. Chung zawng zawngah chuan kan mawhphurhna hi Pathian duhzawnga hlen tura khawvelah hian awm tura siam thar leh kan ni. Nangmahniin hemi hi a fiah theih nan chuanin Genesis, Pathianin mihring a siam atanga bawhchhiatna thleng kha lo chhiar ula, tichuan Chanchin tha Johana ziak kha lo chhiar leh ula, eng nge Thlarau Thianghlim chu a nih? Chanchin tha ah khan a inziak vek a tin chu i thuthlung thar bu ah thuthlung thar zawng zawng hi kan chhiar chuan Thlarau Thianghlim a din, Thlarau Thianghlim a ziak vek a ni a, Thlarau Thianghlim a thawk khum leh pek a ni a. Chuvang chuan Pathian Thlarau Thianghlim hian kan hnenah inpuan a duh em em a, min inhriattir hi a duh lutuk a kan hman atan. Kan hman turin kan chhia leh hre hriatna hmang tawh lo va, Pathian Thlarau Thianghlim kan hman tawh zawk nan kan hriat a duh em em a. Chuvang chuan a rawngbawltute tirhkoh Paula te leh midang hmangin Thlarau Thianghlimin Pathian thu hi puan chhuah a ni. Kha kha ka i chhiarin a ti chuan eh kan sal tanna hi tling felin a awm ang. Engati nge ti suh ti rawh tih lam ni lovin i chhandam kan ngai ti si Lal Isua Ring apiang chhandam a ngai ti si, engvangin nge a nih leh i tih tur leh tih tur lo hi a la awm fo a tih buaina kan nei kan nei kan zawh kan inzawh thin hi khatah khan a chhanna a awm ang. Kan chhia leh tha hriatna in thil tha leh chhia kan hria, kan hriatte chu kan zawm thei si lo va, chumi a a chhia leh i a tha kan hriata kan zawm theihna tura Pathian Thlarau Thianghlim pek kan nih dan zawng zawng kha kan i tikhan kan hre fiah ang a, i. Chutah chuanin, Hei, Pathianin thuthlung hlui hun a ti rawh ti suh a tih te kha tih bo tih ban sual hi tih zalen a tum a ni lo va, Pathian thu in min hrilh vek a, i dan te ti boral tura lo kal ka ni ring chu, dan te ti boral tura lo kal ka ni lo a ti famkim tur zawk a lo kal ka ni a tihna hi kan hrethiam tawh ang. Dan kha zawm tur a pe a, zawm a tha tiang hian zawm thei si thin lo va. Chuvang chuan zawm theitu kan mamawh a, min zawm tir sak theitu, min zawm tirtu, min connect tu kan mamawh avangin i Pathian Thlarau Thianghlim hi pek kan ngai a ni a. Pathian hian a duh fir em em a, in fel felna in Farisai te felna i khum tur a ni a ti. Chumi tur chuan mihring mihrinna kan chhiat leh tha hriatna hian min tihtir thei lo. Mahse Pathian Thlarau Thianghlim chuan min tihtir thei zawk a, Pathian thuawihna bawiah min hruai lut a. Chuvang chuan Lal Isua Kristan dan te tifamkim tura a lo kalna chu keimahnia kan zawh dik zel theihna turin Pathian Thlarau Thianghlimin min hruai zel dawn a ni. Chu chu a ni Lal Isua Krista i a Pathian thil tum chu. Chulaiah chuanin keimahni pawh Thlarau Thianghlima Kan in X-ray fo hi a pawimawh em em a, kan thil tih zawng zawngah hian Pathian Thlarau Thianghlim hi a tel em? Duh loh deuh, Pathian duh loh deuh zawng te hi kan ti thin em? Mihring atang chuan chu chu duhamna te thahnem ngaihna te avangin a chhuak thin a nih chu maw? Mahsela, i Kan chak lo chung pawhin Lalpan Thlarau Thianghlim zarah a tha lo e tih leh simna thinlung hi min nei tir thin a. Chuvang chuanin i kan chhia leh tha hriatna hi Thlarau Thianghlim tui fim a theh theh a kan awm a pawimawh lutuk a ni. Kan chhia leh tha hriatna hi Lalpa Thlarau Thianghlim hi a ve chauhah kan dah tur a ni lo a, a thenah chuanin kan zirlaibu siamtu pawh hi A thenah chuan Thlarau Thianghlim hi sir khat deuhah dahna hmun khatah chuan kan dah pawimawh ve ngai a, ve a ngai a tih ten a dah a, a na ka ti a hetah hian ve a ni lo. A ni tak tak zawkin min hruaitu tur a ni zawk. Kan chhia leh tha hriatna hi a ve chauh zawk tur a ni. Kan chhia leh tha hriatna min hruai tur a ni lo a, Thlarau Thianghlim hian min hruai zawk tur a ni. Kan hman atan a inpe hi maw? Chu laiah chuanin siam thar lehna thlarau kan neih chuan bawhchhe thin mihring nih kan nih tawhna atang khan nun thar Pathian Lalfa nihnaah Pathian thlarau chuan Jakob ang khan min hruai lut zawk dawn a ni. Keimahni inhumhimna kan chakna kan fin leh kan felna kan hmachhuahna hi kan surrender ngam na hmun apiangah Pathian Lalfa anga lan chhuahna kan nei anga. Pathian fakna hla siamtu in amah a lan hun apiangah ropuiin kan lang ve ang a tih kha. Lalpa Thlarau Thianghlim kaihhruaina a kan awm hun apiangah Lalpa mithmuhah ropuiin kan lang zel dawn a ni. Lalpan a thute kan zavai khan Thlarauin mal min sawmsak theuh rawh se. Helaiah hian Tita kha kan hriatfiah theih nan kan chhiar lawk ang a. Tah hian kan chhiar lawk ang a. Keini pawh bungthuma changthum atang keini pawh hmanah khan a tak te, thu awih lo te, buma awm te, chakna leh lawmna tinreng rawngbawl rawngbawl te, sual leh sual leh itsik hmanga awm te tenawm te, inhawtawn te kan ni si a. Nimahsela Pathian min chhandamtu ngil neihzia leh mihring chunga a hmangaihzia chu a lo lan lai khan thil fel taka tih keimahni ngeia a tih keimahni ngeia tih te chu thil fel taka tih keimahni ngeia tih te chu maw keimahni tih chumi vang ni lovin siam tharna silna leh Thlarau Thianghlim siam that lehna chuanin a khawngaihna ang zel zawkin min chhandam ta. Chu Thlarau Thianghlim chu Isua Krista min chhandamtu zarah chuan nasa taka kan chunga a neih kha. Chuti chuan a khawngaihna a thiam chantir a lo awmin chatuana nun beiseina ang zela ro luahtu tura siamin kan awm thei ang, a ti.